Hei ko thang lura ka hmu hlawl mai a, u ding luai te kan kan lo hna tlang rual reng mai a lawmawm khawp mai a, Hallelujah aw hei kan hna tlang sauh sauh mai aw aw he lampang choka lampang hi kan ni leh lawk ange hei hi eirawng bawlna a ni a hei kan awm miah miah mai ti hianin chuanin keini chuanin alu kha kan lo vel ve ta alu kan lo chan a kan lo vel a helai hi purun an lo chan a chuanin hei helaiah hianin alu kan lo vel ve a. Aw hei diki hei ka kalpui chu diki ni ta vai vai aw aw chuan hei an lo hna tlang a hei hei hmel tha deuh deuh te helai hmunah aw heta hi hei hna tlang vek kan ni ta heng ho hi hei ah Pu Zuia pawh hei kan hmu tlat mai aw Pu Zuia pawh hei a lo awm vauh vauh mai aw. Tih kha ka lo lak theih chu lo ni hrih mai rawh se hei kan awmna chin pi nghak hi pawh i ka la hmu miah lo a hei ih aw hei aw hei aw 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 video hei a a aw aw min van duat em aw hei hei campers ten thingpui an in dawn a an in line mek a hei tunah hianin hei chhangte thingpui an dawh mek a an in mek a ni hei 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 campers te camper fel tak tak te thla kan lo la a nih hi aw campers hmel tha tak tak fel tak tak thla ka lo la a nih hi hei campers hmel tha tak tak fel tak tak te thla ka lo la a nih hi aw ya aw dam eh aw ya eh aw in van fel ve aw hei ka thang lo ra hi ka thang lo ra hi hei ka u a nih hi aw aw hei aw hei aw.